le thon thu kan ngai thlang chun chuma po hianin birbal kan la ngai thla thei hri dawn lowa maro chu ngai nom deuh mai birbal ni si lo kan ngai thla ve thung dawn ani tun chuma kan ngai thlak tur hi mihlawm red 18 ti ani man lai hian meithai pakhat hi a oma lo nei tu hne na tanga a ho ramzim te a hian a chenga chu meithai chuan fapa pahnih aneya an van na tong tura an chhuah ve a lo hun ta a ti chuan a fapa upa zawk hnena chuan cake a siam sak thei nan an pia tui chu wa chawi sak turin a ti ta a tui ron chawi ho chu a tam emaw a tlem emaw a cake siam sak tur chu a tui ron chawi ho hnem a zirin a lena a te tur thu a hril baka chu a cake siam sak tur chu a zin konga a pai tur ani thu a hril tel bok ani tlangwal chu tui chawi tur chuan tin den a chuak ta a tina chuan tui a thun khata in lampan chuan a hole ta ma se a tin chu a po awang chuan in a thlen ma chuan a tui chawi chu a pu zo ta vek maya chu wang chuan a cake tur po chu a te hle maya chu ti chung chuan anu chuan cake chu a chan ve chauh le amal som na ne na kenga akaldu thole tholo te azota cake chu awaya ken adu ani chuan a keng thenga ma se a an chia a keng tel don ani ti thu te po a hril boka tlangwal chuan han ngei to a jin kong tur chu a thui hle hi ton hian a hre bok sia engtika nge engtin nge amamo anei bel le theng ti la a hre bok si lova ti chuan cake chu apuma ken chu a ti thluta a anu an chia tur chu engpo ni mai ro se a ti ta ni chu ti chuan anu chuan cake chu apumina peta a an chia po a tel ta bok ani chuta a una pa chu a kai hranga a chemte hi a pe a lo kir le hma lo chuan chu chemte chu tuk tin a lo en thin turin a cha a chemte chu a tlet that chung zong chuan a nei tu chu a tha ni ti a hredona a lo thim bula a lo tui ek ani chuan a chunga damlo na emoin a tlak buak ti a hriat theinan a ti ni ti chuan chu tlangwal chuan a van nei na tong turin an in chu a chhuah san ta nile ngina kala atuka po nile ngina kal zela atuk thumna chawhnu alo ni chuan hmun pakhat beram veng tuin a beram te a ven na hi a thlen ta hlol maya beram veng tu hnena chuan a beram te nei tu chu tunge ani a zota chupa chuan Ireland a red 18 chu ama chuan baligana a cheng thina Scotland lal malkoma fanu chu a ru chhuaka silver wand tletak mai hi hian avua atona ni tinin chu tiang chuan ati thina ani chu Roman Juliana angmai ni in tu ma hlau lova an soidan chuan mi pakhat a hmel mani tura ruat lok hi a oma ma se ani chu ala piang lova engtiang a rei po ni sela chu ani dan ani ti in a lo changa chu mai baka adota aram sa to tur la ka film khur hle turin a cha boka a chan po chu ran sa chu dang lambik hle a ang reng chu mu po ala mungai lo ani ti chuan chu tlangwal chu akal le ta zela chuta ramsa rap thak tak tak tam em mai hi a mu tamaya chung ramsa tri bai om tak mai te chuan lu pahnih zel an neya an lu tina chuan ki pali a om zel boka a hlau lutuk chu a thei anga chakin a tlan chet angala tlang ponga khesl omna a thlen chuan a lom hle maya kongkhar chu zau tak mai hian a lo in honga in hum him nan ti in a chunga chuan a lut ta chuta chuan pitar ve to tak hi chauka a meibula thuin awa muta chu pitar hnena chuan azin ha to ema wangin a chau zia thu te hrilin zanria phalsak turin adila chu pitar chuan a phal mai thei tur thuin a changa ma se atan chuan hmun him tak ani don lova a chan po red 18 a in ania ani chu sakol tri bai om tak mai ania lupathum anei boka minung reng a khoi phak to chu a zuangai lo ni ti te a hril tel boka
chu tiang thu hriat chuan tlangwal chu kalbo mai awm hi ania mahse castle pon lama sakol ho a hmuh te kha a hlau na sa mai sia chuwang chuan Peter hnenah chuan a thei tawpa tha a thukru mai tur le atin chu engmah hrilh lo mai turin a ngen ta ani a lo rin dan chuan zan a riak the ni chuan a tuk zinga sakol te tok lova a tlan bo thei mai a in ring ani mahse a bi rukna chuan a awm rei hman lo kher mai etin rap thlak zet mai chu lo luta a lo lu rual chuan snoke but le snoke ben lei mihring rim ka hria nia anung ani emaw a thinu pawh ni sela zan inah hian ka chauka a thin chu ka chhang tur ni rawh se a ti ngal chhur mai a chu ramhuai chuan tlangpal khawng ei thlak tak mai chu a zawng hmuta thuai mai a a tawmna kua atang chuan a hnuk chhuak ta a hnuk chhuah ve le chuan zawrhna pathum a zawh tur thu le chung zawrhna te chu a chan thei chuan a nunna a zuah sak tur thu a hrilh ta a tichuan lu pakhat na chuan thil top nei lo enge tiin a zawt ta a mahse chu tlangwal chuan a channa a hrelova chutah lu pahnih na chuan a tet pawh le a hlawma chu enge tiin a zawt ve le a mahse tlangwal chuan a hre bawk si lo chutah lu pathum na chuan mi thi in minung apu chu riddle chu han soite a ti ve le a chu tlangwal zawhna pakhat pawh chhak thei lo tu chu red etin chuan a thing tu bo chu a la lawka a lua chuan a chhuta ngik mai a lungbana a chan tir ta ngal ani an zawhna te hi a tawp kan chhiar hma in lo ngei tuah chin mai ula in hriat zawng ani nge ni lo le chuanin chu thil thlen hnu a tuk zingah chuan tlangwal nau chuan chemte chu en turin a la chhuak ka a lo ukin a lo tui ek ani tih a hmuh ve le chuan a lungain a mang ang ta hle mai a anu hnenah chuan ani pawh chu a van neihna te tawng tura a chhuah ve a hun tawh thu a hrilh ta ngala anu chuan trin kenga tuiva chawi tur a hrilin a tuiron hon hmanga cake a siam sak tur thu a hrilh ve le ta ni tichuan chu tlangwal chu tui chawi tur chuan chhuak ta ngala tui a thal kha hnuwa in lam a pan lai chuan a lu chungah hian raven saba hi a lo thlawka a tui chawi chu en turin a rawn hrila a han ennak chuan a lo put zo vek mai ti hmuta a chu tlangwal fing le rem hre tak mai hi ani a chutia a tui put a hmuh takah chuan leiban a la a kwa chu a hnawh phui ta a tichuan tui tam tak a chawi theih phah a cake lian tak siamna tur a daih ta ni anuin a chan ve le amal sawmna chu la tura a lo ti chuan a puma nei a an chhia don tel ai chuan tiin a chan ve le amal sawmna chu a la ta zawka mahse chan ve pawh chu a u cake ai chuan a lian fe zawka tichuan chu tlangwal chu a chhuak ve ta a hlatak a kal thlen hnu chuan a kalkawngah chuan Peter pakhat hi a tawk ta a chu Peter chuan a cake pai tlem zawng chu a pek ve phal le phal lo a lo zawta tlangwal chuan lawm takin ka lo pe veng che a tia cake them chu a pe ve ta a chutah chu Peter chuan a magical one a thil tih thehna tiang chu a pe ve a chu magical one chu dik taka a hmang ani chuan Peter chuan amah pawh chu a tan ala tangkai mai thei tur thu a hrilh bawk a chu Peter chu fairy hi a lo ni a tlangwal hnenah chuan a chunga thil lo thleng tur te chu a hrilh teuh mai a thil tonna zira awm dan tur te a hrilh tel bawk a chumi zawh chuan a bawm mak mai a tichuan tlangwal chu kal leh ta zela putar pakhat beram rual lo veng hi a va hmu ve ta a chung beram te chu tu ta nge an ni a va zawt ta a chu pa chuan Ireland a red etin chu a hma chuan Ballygan a cheng thina Scotland lal malkoma fanu chu a ro chhuaka silver one tle tak mai hian a vua a tawna ni tinin chu tiang chuan a ti thin ani chu Roman Juliana ang mai ni in tu ma hlau lova mahse tuna chuan a tawpna chu a hnai ta ani ka hlau hle mai nang hi chu aram zong te ro chung tu tur ini ti chiang takin ka hmu ni ti in a lo chhang ta chu Peter chuan a cake pai tlem zawng chu a pek ve phal le phal lo a lo zawta tlangwal chuan lawm takin ka lo pe veng che a tia cake them chu a pe ve a chu chu Peter chuan
mun pakhat ramsakol rap thlak tak tak te an lo din huang na mun chaw pathleng ve ta a ani chu ading loba atlan lo boka ma se an jinga chuan huai sen tak hian akal ngau mai a an jinga pakhat chu alam panin a ron tlana asa eitum chuan a hma taka chuan dingin aka zau taka angin a ron rum na samaya tlangwal chuan awana alo vei ve le chuan a kebula chuan a tlua a thit a ngala reilote a chuan etina castle omna chu thleng ta a kongkhar kika lutir ani ta a meibula pitar lo thu chuan etin rap thlak tak mai laka fim phur turin alo hril lawka a unaw pa chunga thil thleng rap thlak tak chanchin po a hril boka ma se chu tiang mai a tih hlau chi ani ve lo ani reilote a chuan chu ramhuai sual tak mai chu lo lut ta a snook bat le snook ben le mihring rim ka hria nia anunga ni mo a thinu po ni sela zan in hian ka chauka a thin chu ka chhang tur ni ro se aron ti vele ta chur maya rang takin tlangwal omna chu a hret ta ngala chhuat lai lo chuak turin a ti ngala chu ta zona pathum a zot ngal boka ma se chu tlangwal chu fairy fel takhan engkim a lo hril man vek awang chuan zona zong te chu a chhang thei vek ani ichina khan lo ngei to chin teu in chhang dik ve them ti kha ka ron soya tuna hian chu tlangwal chan zu kan ngai thladon ni kan hredon ani lu pakhat na chuan engthil nge top nei lo tia a zona chu belthleng ti na changa belthleng ti chu hrelo lo om takin hei chome kan suana ball ang hi ni chuan lu pahnih nein a tet po le hlom chu enge ni tia a zo na chu leilon tin a chang le a topa lu pathum nein engtika nge thi in minunga phur chu thukhir chu min han thrilte tin a zo vele chuanin heta hianin thi in minung a phur ti kan han da rangot na chan po hi a dead man kha ati boxilo dead ti rangot a mana wang khan thi ti rangot khan ka dani chu ti chuan chu zon chu tlangwal chuan rang tak mai hian tuipui longin mihring a phur hian ti in a chang vata a chan zo rual chuan tlangwal chuan hreipui la chu ramhuai lu pathum te chu a rualin a fik bung ta vek maya chu ta pitar hnena chuan lalfanu omna chu ko hmu turin a ti ngal boka pitar chuan in chung lama hruai chawa kongkhar ro pui tak tak enge mo zat a honga chunga tang chuan nula hmel tha tak tak etinin alo tan tir te chu an lo chuak zela chung nula te jenga pakhat chu lalfanu chu alo nia chumi zo chuan in chhong hnuai tak lama chuan a hruai thla a chuta chuan lungban hi alo oma awan chuan avatok tir zawa a unaw pa chu alo nung le ta a mitang zong te chu chan chhuwa an ni awanga an ni ta ka wang chuan an hlimin an lom em maya chu tlangwal chunga chuan lom thu an soi boka atuka chuan an zawa in lalpa kot lama chuan an kalta a an vai chuan a kalpui mitlom ngai le pasal tha tak tak te an ni veka lalpa chuan chu tlangwal afanu chan chuak tu chu afanu nen chuan ai nei tir ta a ami zom fanu chu a unaw pa ne nei tir ta boka chu tiang chuan an zawa in hlim takin an om ta ni male khazong khani top ta